He vawinia hei Rasi Veng Kohhran biakin thlang tan hnatlang kan nei a, luah turin kan inbuatsaih mek a ni. Thutthleng te hmanrua lo siam lawk te kan han zawn a, kan han pu khawm mek a ni. Vawiin hi Kohhran tanah chuan ni chhinchhiah tlak tak a ni. Aw khu lai hma a thutthleng an put te khu biakin chhung thutthleng tur te a ni a. Kohhran ina a lo hma thlir Rasi Venga biakin pahnihna ding se tia a lo rel thin a chu tunah hian Pathian khawngaihna zarah a tak a lo chang dawn ta a. Kohhran ho pawh kan phur em em a ni. Vawiin hnatlang hi kohhran te kan phur em em a, hnatlang thawk chhuak pawh kan tam viau a ni. Member za chuang kan hnatlangin kan hria a, hmun hrang hrangah tul pawimawh tiin Kan phu suau suau mai e. E a hmun khu kan han thleng thla mang a kohhran mipui te phur em em in ah hnawk hnai lo thian in an phe sup sup mai nia umm e Lalpa ropui ber rawh se kohhran nunau te An ha tlang mup mup mai a van ropui tak em hung khuan enge an tih kan tih chuan helaiah biakin hna tlang kohhranin a nei a tun hi January 2026 January ni thum a ni a tichuanin Hei hi eng emaw chen atana biakin pahnihna atana inkhawmna tur atana kohhranin a lo rual hman a ni. He khai a van ropui ve umm le aw le he pu Mari chu maten lawn sang hle mai Maki aw lehlamah khan hawi hawi zawk la a chung lama te umm he tihianin umm. Maicham dahna tur leh thutthleng dahna tur te hotu ten an han siam fel vel a ni tihianin eng nge umm an che mup mup mai a ropui e. Kan bialtu pastor hi. Kan lo kawm ange a hmai hmuhna kha han phel sela a hmel kan hmuh chian loh a hlauhawm a umm he kan bialtu pastor hi Reverend Lalchhandama a ni a LH Lalchhandama tichuan hei nangmah kaihhruaina hnuaiah Ralsaveng biakin thlang zawk inkhawm chhamna turin buatsaih a lo ni dawn ta a. Vawinia hianin eng nge nangmah lama i hmuh dan chhun chhun a kha ah Zorama mipui kan kohhran ho te hriat ah te pawh an sawi hrim hrim na kan vawn ti ve. A lawmawm e, hei vawiinah. Hei vawiinah Lunglei District Rahsiveng Local atangin hun hmasa tawh deuh atang khan Kohhran hi in dang tura ruahmanna a lo awm a, rorelna kawng hrang hranga ro te rel a nih hnuah vawiinah hian ruahmanna a lo nih angin Rahsiveng United Pentecostal Church. Local Church Board Committee chuan kan unau vengthlang in dang tur te pual hian an inkhawm hranna tur helai vengthlanga Kohhran ram building Assam type awm tawh sa hi ruahman ni sela January ni thum inrinniah hnatlang ni sela hnatlangpui Kohhran pumpui buatsaih ni se tiin a lo rel a, chumi rorelna chu vawiinah hei Kohhran lian tih takah kan hnatlang mup mup mai a, a pawn thian fai te a chhung Singsa bungrua han dah leh tih te, chutiang chuan rawngbawltu upa leh kan tirhkoh te, LAD te leh kan PYD te, naupang PCD te leh a PMD te kohhran mimir mai vawiina roreltuten an rorel bawhzui hnatlang han hmuh hian kohhran kan dam in a hria a hriat a. Heng boruak kan thleng hi a lawmawm tak zet zet a, heng zawng zawngah hian kan Pathian vang a ni tih kan hria a, Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, bialtu pastor ka nihna pawhin hetiang boruak kan thleng boruak muanawm leh boruak hlimawm tak inpumkhatna neia kohhran indang tur kan han nei thei te hi Pathian vang a ni tih kan hria a, a lawmawm hlein kan hria a, lawmthu ka sawi a ni. Aw a lawmawm e, chuan a nih leh Pu Dam hei kan han thian mup mup chu a ni a, engtikah nge Kohhran hi a inkhawm hranna tur atana ruahmanna in han siam deuh le? Inkhawm hran hun tur hi a indang tur te nena ruahmanna siam tura bial board Committee na bawhphun a min pek angin a indang tur lam te nen Kohhran hruaitu Ruata indan hun tur ruahmanna ah chuan January ni 11 Sunday dar sawmah dar vuaka dar sawm leh minute 15 a inkhawm hi tan turin ruahmanna siam a ni a, chutiang tur chuan program pawh duan a ni e. Aw a lawmawm e. Chuan a nih leh zawnna kan han zawh leh lawk ang cheng a, helai kohhran in dang turah hianin ih biakin pui atang hianin member engzat nge ni lawi thla dawna ruahmanna in han siam te a sawi mai thei em? A sawi thei e. Kohhran member hi 170 bawr vel helaiah hian list han lak leh an hruaitutena member enrollment assessment an han lakah chuan 170 bawr vel ni turah kan inngai e. E kohhran lian tak, kohhran nuam tak a ni dawn chu tiraw? Aw e. E a lawmawm hle mai. Umm chuanin. Hei vawiini kan ha tlang kan tur khawp mai a, Kohhran ho te pawh i sawi ang hianin kan dam tlang niin kan han hria a, Rahsiveng Kohhran tanah chuan thil thar thil lawmawm tak mai a niin ka hria a ni. Hei Rahsiveng Kohhran hi ah hmun dang atanga chanchin min lo hriatpui danah pawh Kohhran hian hliam hi a lo tuar zeuh zeuh tawh thin a, mahse tun hunah hianin thangtar te ah chuanin hliam tuar lo a, A, nangma bialtu pastor nihna chhana Kohhran ho ten indanna boruak zangkhai tak mai kan han nei tur hi Kohhran ho te kan lawm tak meuh meuh a ni e. Enge lawm thusawiina tur deuh te leh Kohhran tana han hriat tur pawimawh deuh te sawi belh tur a la awm em? E, awm e. A bul berah chuan heng ang boruak Tha tak mai hnuaia Kohhran kan han indang tur hi Pathian vang a ni a. A dawt lehah chuan bialtu pastor lo awm tawh ka hma mite thahnem ngaihna leh ruahmanna vang a ni a. Tin a dawt lehah chuan Rahsiveng Local Church Board Committee te ruahmanna felfai tak hmangaihna thinlung neia ruahmanna an neih Local Church Board te vang a ni a. Tin. Helaia in dang turte pawhin hruaitute leh Pathian thu leh Kohhran ho ngaichang tak maia thuawi taka ruahman anga an kal hi chutiang avang chuan he thil hi lo thleng a niin hai rual a ni lova, chung hlawhtlinna zawng zawngah chuan tun dinhmuna kei a hminga bialtu lo nihna ah Kei erawh chuan engmah tih leh han chhun tur ka nei hauh lo va, Kohhran hote leh Pathian hruaitute vang a ni tih laia hi lawmthu sawi lo theih niin kan hriat. A hre lo a, chuvang chuan heng zawng zawng hi Pathian vang a ni tih hi a lawmawmin kan hria a, Pathian leh Kohhran hote chungah pawh lawmthu ka han sawi ni e. Lawm e. I hun hlu tak mai inkawmna hun min pek avangin lawmthu kan sawi e. Awle, ka lawm e. Hian mahni hna hna a tul angin kan han thawk ho zel a ni. Inchhung lama an hna thawk ho te hi an han ti lang leh zuai zuai nge. Umm. Khu lamah te khuan khu an hna tlang an thawk nasa mai umm aw beng chhak lama kan ah upa te ho pawh eee hna tlang an thawk phur khawp mai. Umm i lamah khian vawi chu kan tang tlang a ni. Pu Maw a inkawmna hun tawi te a nei ang. Hei Rasi Veng Kohhranin biakin pahnihna tur atana vawiin ni hi Kohhran in vengthlang hmuna kan neih te chu Inkhawm san nan kan han buatsaih ta a ni a, enge vawiin ni kan hnatanna turah tanah hianin ih member te kan thawk chhuak tha in kan phur a ti em? Member te kan thawk chhuak tha a, hei lungrual takin a lawmawm khawp mai, kan thawk chhuak tha kan phur takin lungrual takin hei biakin pahnihna tur inkhawm khanna Tur hmun an buatsaih hi a lawmawm khawp mai. Member te kan tur tlang a, a hlimawm khawp mai ka ti. E tiraw, hei vawiin hi hnatlang kan thawk chhuak tha a, a lawmawm tak meuh meuhin ka hria a. Enge helai Vengthlang Kohhran inkhawmna ah inkhawm hranna turah te hianin Ih member engzat nge inkhawm thei anga rilru ah ngaihtuahna te ilo siam ve deuh teh a awm em? Inkhawm member chu awm ve nia lama za duh dawn chu mar an inkhawm thei tak a si chu kan tam lo thin a chuvang chuan heng te pawh hi tun dinhmunah chuan kan la tawk viau turah ka ngai. Aw ni e Kohhran tunah hianin Member dah ve pawh hi inkhawm hi kan awm ngai lo a, khang ka thusawi lo a lum a ni a, aa engpawh ni sela kohhran tha tak mai helaiah a awm dawn niin an hria a, an te pawh kan phur deuhin ka hria a, ih engtinge inkhawm hranna ni tur atana ruahman deuh te kohhran te nen in lo innei tawh em? Aw, January ni 11, Sunday, Missionary Day ni kan hman hi nakin zelah pawh tangkai takin tia January ni 11 kha inkhawm kan hun a, ruahman a ni. Aw, he ni hi ruat chhan deuh in nei em? A entir nana hei kan rama Baptist Kohhran lian hianin ah Missionary Day atana an lo nei leh Mizoram sorkar pawhin a lo pawmpui a ni a, he nia Kohhran in dahna tur atana inkhawm hran nia han ruat hi enge nangmahni lamah han ruat ah an ni duh bikna han ruat chhan deuh te in nei em? Nakinah Rising Day te, Jubilee te han lawm hunah Kohhran a hran pah a chawlh lak ngai lo a, sikul naupang te chawlh ngai lo a, engtik hunah pawh ni se sawrkar chawlh kha a ni dawn a, kan thalai te kha ruahmanna a awm a, sikul naupang leh office kal lai te tan pawh nakin zel. Remchang taka an hmuh theihna a nih kan rin avangin chutiang chu ruahmanna ah an siam deuh. E, in hmathlir pawh a thui khawp mai a ni e. Heng Kohhran ah khawi hmunah pawh hianin UPC Kohhran hi Kohhran lian kan ni lem lo a, kan ni pawimawh te hi inthlahrung tak chungin sorkarah chhuti chhuti dil ngai te a lo ni a, chutianga dil buai ngai lo a, hetianga Rising Day Kohhran ina a lawm hun apiangah sorkar chawlh dil ngai lo a, ruahmanna in lo thlir thlap mai hi in hmathlir a thui hle mai a. A lawmawm hle in ka hria a ni. Hei hi in inchhir lohna tur tak pawh a niin ka hria e. Leh hei vawinia inkawmna tawi te kan han nei a, hun min han siam sak avangin lawmthu kan han sawi e. Ka lawm e. Ni pawh. Leh tunah hian Kohhran hnatlang kan bei zel a ni a. Umm he kohhran hnatlang an bei suau suau mai a ni. Umm he mapui ha tawh em umm he khai pi thanpui te chu va hrut hniam ve in ha tawh viau em. Chaw lai lukhum mawi deuh khum saw a hmel han ti lang ve reng ang che va tha ve e farnu pek i ni maw e a va han fel ve le aw. Hei hi an rawngbawlpui Pu Rama a nia Pu Ram kha khalai khan enge tin tum deuh e kha khalai balhla kha eng balhla nge hming i aw lawng balhla maw e balhla hi chi hrang hrang a awm a hei a va vui hniam teh bik ve a aw. Helai hian led a kan hruaitu te pawh rim takin an thawk zel e. He khai a kohhran ram hrim hrim a chu a pilh in a inpilh fai leng mai teh ang thawkmaw nu leipui hnai ang maiin fai deuhin a han ti teh ang. Tikhanin Kohhran ho te helai Zahchiveng biakin thlangah hianin inkhawmna kan buatsaih a tichuanin a hmun hma te pawh kan han tifai a hnatlang kan han nei a ni e umm e khaia a hmun hma zawng zawng hi kan han sam fai leng mai dawn chu a ni a. A lawmawm viau a ni. Kan chairman kal ta upa LS Changhluna reilo te han kawmna han nei ve kan duh deuh hlek a. Hei a hmai tuamna min lo phelh sak sela Zoram mipui kan kohhran ho te hriatah helaiah ah kohhran in danna tur chungchangah hianin a thu leh hla te pawh han hriat ve a thain ka hria a hei aw Pu Hlun chibai le umm tun hunah hianin Rasi Veng Pentecost kohhran ten biakin pahnihna inkhawmna tur Ruahmanna insiam ta rup rup mai ni a, hei hi tun hma atanga i lo ngaihtuahna te pawh a ni ve tho in kan hria a. Enge he indanna tur chungchangah hianin ih mipuite hnenah han sawi duh te nei em? I duh zawng sawina hun kan han siam sak chiang che. Ka va lawm em? Sangkhat zakua 88 kum khanin Rahsi veng hian member zaruk kan tling ve ta tlat mai a, khami atang khan biakin hnihna hi awm ta sila tiin ruahmanna duh thu te kan lo sam teh thin a. Amaherawhchu a hlawhtling theih mai lo. Tun hunah hian hei Pathian remruat tak zel a ni a, helai hmun hma tha deuh mai hi cardboard in a han lei a biakin pahnihna atan tiin chumiah chuan a biakin kan la sak theih hma pawhin a hmun humhalh nan hian hei chuan interview na min pe tu upa hmuna thahnem ngaihna in Heng in te hi sak a lo nia hmun humhalh nan. Tichuan he lampangah tunah member zariat hi kan tling hlei thei lo a, zariat tling turin hma kan han la thin a. Mahse Pathian duhzawng ang zawk a ni ta ang a, inkhawm hrang turin dilna char pawh a lut a, char pawh in section board ah khatiang khan remtir thlap thlapin Tih chhoh zel a ni a, Pathian ni lawm leh tur ni 11 January atang hian inkhawm hrang turin ruahmanna siam a lo ni ta a. Hemi atan hian hei inkhawm lailawkna tur hmun kan upa hmuna rilru a lo awm a hi Pathianin a rem a lo ruat a nih hi a tih te kha ngaihtuahna a awm a, hemiah hian inkhawm hrang tur ten inkhawm nan han nei anga tichuanin a theih ang angin he biakin hmun tha tak mai a hi a la upgrade zel te pawh kan tum ang chu. Umm he a lawmawm e. Nia tun hma khan kohhran hian hliam te lo tuar thin a, tun hnuah Pathian kohhran ah kohhran ho te Pathianin min hruai a, lungrual taka i sawi ang hmanga kohhran a han indang chhuak tur hi thil vanneih thlak tak Kohhran tan chanchin lawmawm tak a ni in a rinawm a, ih helai hmunah hianin ah kohhran ho te member engzat nge inkhawm hrang tura ah ruahmanna te kohhran hruaitu ten in sawi thei em? Eh tunah hian senior upa ka ni ta a bul bal tak hre lo mai la tlangpui chu ka hre thuak ve in ka hria a member 180 bawr vel hi eh in dan duh a list cardboard in a hmuh te an ni a han tih tak tak hi chuan 200 bawr vel hi chu ding thei tur an han ngai a ni. Tichuan helai velah hian hei kan bul maiah Church of God biakin a awm a, a chhak lawkah khian Mizoram UPC biakin a lo awm a, a hnung berah Kohhran helaiah biakin pahnihna tur kan han ding dawn a, Pathianin min hruai anga mal a sawm anga lawitu tur te pawh hi rawngbâwl turin Lalpan Thlarau Thianghlimin A tanpui anga chhinchhiah zel ang tih hi kan duh dan a ni a, chutiang tur pawh chuan duhsakna kan hlan nghal a ni e. Aw e, a lawmawm e, inkawmna hun min han siam chak kha kan lawm e. Umm, chutiang khanin hei vawinia Kohhran hnatlang nei mek a ni a. Rasiveng Pentecost Kohhran ho te kan phur khawp mai a, hei kan biakin hmun hi a zau ve ang reng a, a dung lampang hi feet 65, a vang hi feet 63 a zau a ni a, tichuanin hei a hmun hma hi kan sam fai leng dawn ni awm tak a ni a. Kohhran ina luah tur han tih taka fai deuha han dah hi kohhran hnatlang ten an duh dan a ni awm e. Nu ho te a tlang pawn tha e. Hei hi kan hmuh ang hianin kohhran inkhawmna tur atana ruahman chu a ni e. A hmun hi a thleng thaw a hmun tha tak a ni a he kohhran pawh an phur khawp mai. E hei inverter te pawn rawn zawn a ni hi a kohhran a vai changtlung dawn vele aw inverter thar an rawn chawi lut rup rup mai a van hmuhnawm em. A tui zawng kha kohhran ina hnatlang kan nei lai mek video a kan han lak theih te chu a ni e tunah hian hnatlang hi ih kan han chhiar rilru phat ang e tunah hian vawinia hianin kohhran hnatlang hi helai hmuna hnatlang mek a te hi member za kan chuang hlek a tichuanin biakin pui lamah hianin thingpui lum eng emaw zat an lo la awm a ni hnatlang kan thawk chhuak tha e a kha kan han lak theih te chu a ni e video min en sak tute hnenah lawmthu kan han sawi e.